Konosuke Matsushita hi Japan rama thingtlang khote takte pakhata alopianga an chung kwa chu an re thei hle maya an paisa nei chun tlem te nen chuan an in te takte a chuan an kho save trok ani kum kwa ani in school aban sana an chung ko tan chuan paisa tlem azong tal tho chu ve in be sein dor lian wak lova na a thok ve tran ta ni tuk tin jingma taka athowa dor chu atifai zia thina chumi nuwa ama chhor tu te fa te chu aboi pui le thina ni kum engemaw zat aliam hnu chuan anun dan chu in thlakin electricity company ya nathar amuta hlau maya chung electric bulb le socket te chuan phurna na satak an pe a zantinin zirchian na nein ama in experiment rang a beina sathin le ani nikhat chu light socket thar amami an siam chu aya thazok a siam chuak thei hlau maya chutia ama a thil thar a han siam chuak ve theita chu alomin phurna na satak a pe a boss ne na chuan a thil thar siam chu phur tak main a mu tir ta ni ma se a boss ro chuan eng he huwa vak alo ngai sakhau lo maya hetiang thil hi chu a thatak tak ngai lo ti in alo hril zo kani chutianga nol sak ani ta ka chuan sheom atihlea ama ngein athil thar siam chua chu adu sia ama in company thar adin mai dona ma se poisa anei silo athian te chu a han ron kuala ma se ma mai chuan ati theilo tur thu an lo zel maya poisa anei lova experience anei boxi lo chu takara lekha athiam sang lo boxi a chung te awang chuan an na tho lai chu aban san ngot thei boxi lo ma se ama le ama chuan rin na a ngat lata ti chuan kum som ni pahni ani chuan thutluk na lian tham tak siamin an na tho lai chu aban san ta a ama in thil siam chuana company lian lo te adin ve ta ni atira chuan anupui nen chuan an intereu te a chuan socket chi rang an siam chuak ve a zoi in ma an son ve zel bok ma se dor nei tu te ro chuan enga vak an lo ngai lem lova order an hulo renga tha ave nu po chuan an product te chu an la thal thei chuang lova a in chung bungrua furniture te chu a hrala chung te atang chuan sum tle mazong an ei khop trok chu an hu theya voi tam tak chu ka be dong tak zeta tu na ka thil ti hi ka ban sananga ka nangai kha ka thokle mai don em moni o ti in ai ngai tu ve fo thrin ani ma se jing alo ni a ni eng moi tak alo chuaka ko thler vela te chuan awak vela be seina thar nei le in ni tin chu order mu be seya hun mang thinin a oma hun aliam zela asum din mun atla niam zel boka asuang tu anate chu abeidon san lek ta chuti lai tak chuan a socket sang khat lai mai order chu a muta hlau maya kumza lai mai aliam hnuwa chuan a company hnuaya chuan mi nuai ni singa lain na an thok theita ni kumtin dollar billion somruk pangaman vel bor an thil siam chua chu an hral chuak zia ani a company product te chu khovel puma thon chua ani boka poisa le thiam na sang tak nei lo po hian lothlin na hi kan ta vek ani ti chiang takin atilang ani anei zong chu ama a in rin tok na kha ani a ming chu Konosuke Matsushita ani a company chu khovel pum huapa Panasonic tia kan riat lar hi ani ta ni lothlin na bul hi eng angin nge le kha I thiam ti lam ani lova engza ta tam nge sum le pai nei ti po ani chuang heklo mani in rin tok hi lothlin na bul berzok chu ani